tụi na cái vuông gió chị khá tụi lấy số ta na cần gì lệ tụi cho này á mình chú flame tap anh ấy mà sẽ chú mình cần gì mà chú anh til bạc hạt til bạc nhị hạt gì phát tụi cần này mà xả in anh nghe flame tap cần gì mà in flame anh nghe cần gì phát đó ni flame chú anh nghe thì khá chú anh metronome hi kan da niam le lo ka 60 a chuan flame chu i right hand kha i da sang a tian pet ne na in inga in 90 degree angle ni thei tu revelin i right hand zo kha i da sang a i left hand ro chu pet nen in parallelin i da thunga chuan flame a chuan tian chumi chu left hand hian in alo hliau ve zau ta ni khami lo hliau not te na lo hliau ve zau kha khalai khani ta ni flame lai chu hetiang chi hian left hand a po position tian ani lenga hengil takini kenga i vuak nat tur lampang zo khani ta ni chuan i kut ding lampang kha in parallel ni keng lenga kha flame chu ni hi flame single atia kan vuak thin ai kha not te na lo bel ve zeu ta ni sira te khan then metronome nen izir thaya metronome lo nen po izir thai thoma se metronome nen zir kha a fin thla ka 3 4 right right left right left right left chuan kha flame chu ni ta ni khami tang khan flame tap pa kan luk do na flame tap ani to chuan in flame chu kan the to ta not pakhat kan bele kewam tap ang tho kha not te hemi kan not te lampang lo hliau zeu ang vel tho khan right right left left right right left left chuan a hriat ol sam dan le pakhat chu double stroke kan thatan double stroke chu right right left left right right left left kan vuak fo lar deuh hi khami ti khani ta ni khami tang khan in flame tap chu ol sam na chu double stroke a right right ta anot mas zok right kha I flame tira right mo right right khating chi khan left po left left kha left not mas zok kha I flame tir le a left left right right left left right right left left kha flame tap chu ni ta ni pet exercise me ni lawa hand exercise ania mani ina enge drums call kher lo pon peta te pet lawa te po enge khashana te po zir thei vekanga chumi ani awanga chu tiang anga tangkai le zir ol samani wang chunin drum seta karon ti kher lo ani tuna hen kai po ina ka oma ka drums chu heta school a ka da de ya in lo zir bel dua in hriat zau zel du chen school a te porom kalu lang mo ka music school William Booth Memorial School of Music sata Temple Square ania ta chunin thrang kan zir thin ani chuan kan soi lenga flame tap kha metronome nen 60 bpm in kan tila sinam 2 3 4 right left right right left left ti khani ta ni chuan 60 ya easier charger ta I kon fi deuh huna khan speed kha chu up deuh chawla 60 tangin 65 70 amo 60 tangin 80 po kha chu nangma thu ni ta se kha flame tap chu ni ta ni poimol tu rudiments hi antirnan drums I shave fo nang pon ka kut velam pang hi chaklawa amo ka kut ding lam pang hi chaklawa te kan ti thina khatiang zong zong kha rudiments drum rudiments hianin heng exercise sang hianin
enge min pui ta kut sak lo om lova right na ti chu left in ti vezel ta fair takin mo right right idu le metronome khanin enge min phur ri metronome khan min ti boy ri ti pon metronome te lo kana ziu the vek right right left left double stroke khan ma se kan flame ve to ta ni kan flame kha thei hi lo la hete ri roll tur la ka hin veng la hemi ri roll hi flame ani ve to lo ta ki kan ti ri thil ri roll chu unison ani dei to ta ni flame note chu note lian ma khan tero te lo om ta kha flame tap chu ni ta ni chuan video hi ti chozel ka tuma rudiment sang ilo en mas nge en masa tu ilo ni zel theinan ka channel hi milo subscribe sak la milo share sak la milo like sak bok tur chain ka ngen che ni ka lo me